ole he thil thleng hi atak tak ania ama atong tu nge hianin minron konteka amaro chu tun hmalama thil kal to te ania wangin ti hian hun rei de utwa aron soi chuaka a hun lai khanin a hoi sen tok lo wang te khan in sirvio mai khania a ma deu khan karon upload to amaro chu kan video thlalak da te copyright to ma wangin ei tuna ka mu chuak le chau maya chu wang chuan ngai thla to te kan om mai theya ngai thla lo tam tak kan lo om bokang kan ron da chuak le ani ti chuan he a Saruak thlalak ka thon suala hi an Kohhran thalai hruaitu khami kha wa thona chu ta tanga Buaina hi ronin tran chau khania ingpo ni sela bultanga top thlinga melong ai thlak sak tur khanin ka ngen le cheu ani Bazar kaltura ka chuama chuan WhatsApp atangin ka Saruak thalak chu manmo takin ka bil pa chu ka wathona ni photle o duat kan kalange ti pa in ka phone chu ka met thim ngal bok nima sela chu thalak ka wathon pa chu ka bil pa ozong alo ni reng lo mai chuta tang chuan ka Buaina chu ain tran chhota ani engpo ni se putluang te ka thil ton hi aza thlak view nangin midang ten hetiang har sat na hi an lo tok ve theya chung mi te tan chuan kong khat tala an lo tang kai puita ka tin karon pho chuak ta roi mai ani ole ka thiam dan danin kan ron soi pop mai ange nu thoi kum som ni palimi kania ka fa hi apian tirin nat na kher takin atlak bo ka wangin thakhat nu le ka min boral san ngala ka fani na pa chuan adua mu to wange niang nunglam min hoi san mak boxi ti chuan hun har sa tak chu kapal chho ve tanok noka kum khat le achan ve lai lo ve nu chuan tlangwal senior fel tak ka tong ve le ta mi parin hi har sa ti to hle maila min the thiam tu le min mangai tu chu keinun ko har taka thaler vai wut mani te lo pal kho ve bek chuan kamamo na san wang te poniange chu tianga min ron bem tareng na chu kalo pum ve ta ani kabial pa nen hian kum khat don lai kanin kop to a karing tokin kathamon pui ve em bok in nei te po kan soi dun fau to nge nima sela me chi hai hot ve takle mi chim nim lo ve tak kani na chuan kan kar mai na kal tuang lai chu ati boi zo ta vek kani kabial pa chung lei district thingtlang ko pakhata omania ke hi lung lei kho chunga kani bok ani chulung leya hian anaw me che college kal pui pa in atul tula ain hlo fathina kanom na venga hian mi in hnoi lo in an kho sa ve ni trum khat chu kan veng chunga gas an ron sem trumin gas lakna chuan avai khat nan kanin muwa hemi trum hian ka cylinder bur chu autorickshaw min dalu sakin min puya chutatang chuan ani chuan min lo chin chi nga lo ni ome an hnuwa aman ka bula asoi le danin hemi atanga thlathum vel ral hnu chuan kanin kop chho tana veng khata kaushan khata loi kan ni buk nen kanin po chho ngal viu mai an na thoki an ban tlai deuh thina wangin zandariat nulama aron leng deuh tlang pui thin ama hi ruite thela fe hli mania aziom chin deuh ti mayang kovale me ziele ro adu ve hle thung atai mai na zaidam em bok kaushan hi angai sak ema anaw tan po athamon puyom hlia ani mani bil pa te an ni wang po ni lovin afak ka ti ve hle thin pate lam deuh ni ma sela ain nga atlak ve hle ani ole za thlak ruvil ma se heti hian han soi taila rei tak nuwa bil pa nei le kan i wang te po niang ka bil pa nen chuan free dewak hun kan man to chuan ti sa chak na lo chuk ve fau thina aram ro pui min thlen pui po tum se kan hil kher lawang ti turin ka risel na chu akal tlung ve hle thin nima sela ani chu mi padang ang lo takin in nei ma chu 6 man lo tumang ti in kabula chona soi thina Kohhran in mangle nun thave ta kani wang te po niang kum khat chung kani ngai zong hnuwa po 6 chumin man puidu bi alawani nima sela ke hi tlero la atanga ler ve chi kani vea kum ka tin main 6 si kalo mang to bok nen ama aka fanei na pala ka po khan bum thlukin ka oma in sum theina ka tlak champha ema chu chuan har sat na lian tak ka tun din mun hi min roi thleng ta ani
ti chuan tuna ka bil pa laka po hian a ruk chuan ka in hong ruthin viau mai ma se ka be se ru kangin engthil ma ka chunga tingai si lo ke hi Kohhran bel ve fu ni maila aru khian pian tharna hi ka po fak lo ni berin ka hria a hminga rong bona lam hoi ve satlia hun puila ya lam ve mai the ang chi deuh kha kani ve in ka en thriani chu tiang te ni wang chuan ka bil pa hi ka thlalak sexy ve deuh tele dar thalang ma ka in post live video vel ta chu ka vathon fo thina ani po chu alo lom phian thin lo thon zero o ma se tu ma ka mu lawang ataka thil thalo ti puitlin ai chuan ti hian atok mai te hi lo ti ve mai thina nima se la ke chuan ataka thlen pha ma na ti be se ruin ka war sau thin na thok tura khodanga an chho chang te hian kar khatte an thang thina chuti chunge ro chuan in lama anaw chu a chungte no pangte te pani veng danga mi in an lo ria pui mai thin ke chun chutianga ajin chho chang te le an mani khuwa a ho chho chang te hian thlalak le video te chu ka thon fo thina achangin video call ten kanin be fo bok chuting chun kan kar mangai na chu nakin lokanu pani to tur thawa in ngain ngai thatakin kan kalpui zela mechia zokin sum theilo le rilu kholo zo ka tang thrin chu nuam lo ka tin ka in thiam lo le ling ru le thin voi tam chu ting chon video le thlalak ti thon thin maila Saruak thlalak ngil ngan le video chu kala thon ngai mi lo thung ti chuan le fa wang olen September thatop lamania kabial pa ti unaw chu anaw ti an chol to wangin an khuwa an ho angaya kabial pa ti unaw hi pathum ni in ano pang ber chu mechia a pui khania ama hi an milaya ni an kholama an ho atanga kar top in rin ni chonudar ni le dar thumin kar borvela chuan ka phone a message salo thlenga ka zu en zoya ka bial pa ni te ka zo mongal bok ma se bazara ka thom no alo thlena wangin dor khar ma nge walak man ka du sia in bol torin bedroom a chuan kalut ngala ka in bol zo nuwa chuan bazar kal tur chuan ka in chei thuaka chuti mek lai chuan message chu ka ena ka bial pa chuan ka ngai lutuk che pui ti lo chuan kan lai mohar deuh don sia i Saruak thlalak min lo thon mai tia a ron ti hlol mai ni danga hetiang thil hi atingai si lawa kong le lama chuan amak ka ti viu na in mak ti lo na chen po ka nei tho mai nu pa ni mai to tura in ne te po soidun fo thren kan ni to wangin kan pahnia hian kan ngai angam ve to e mani keila chuan nui sang pa chuan ole kalo tumange kalo ti ve mai boka mak ti ru deu maila a lo chuang hlei nem tiril rupa chuan ka toil ven chu ka phelta a dar thalang ma chuan ka in phel ruak ve ta ti chuan ka phone chu ka tunga voi nga vel chu sai trang atangin kan met kol vela ti chuan ka in thla ngal zunga karil ru a man mo to ema wangin ru man ranga chu pa chuan ka thlalak chu ka thon ta zunga chuta midang kha i mu tir hlekange ti chi mi alawania ti in ka phone chu ka beka ka khunga ti chuan bazar lampan chuan ka chuak ta ani hemitlai hian in ka thlengtlai fu mai kanu chuan min lo ngai to le man viau to man mo na chang thi hrever thin ro min lo ti le luama ka chome le te chu da fel ngal zungin ruma chuan ka in thlaka ka phone po ka khoi man to lo kanu chuan choya siam ngal zunga ti chuan cho ka nei lai te chuan ka phone a chuan message chu alo lut zut mai group a kom na pi lama ka bilpa message po chungzinga chuan atil ngei ringin choi khamhlan po min tinghak hlel viawani atir khan kalo soi lawa keini chung ko hi pathum che kan ni veya kapa hian min boral san to awangin kanu le kanaw mi pa college kal line kan pathumin kan ko saveya kanu hian a hmingin na a nei veya a tho na chu soilang ta kher lo maila kanu hlo chu kan rin ber hi ani veya pathian zara kan ko sak po azi om ve reng mai ti chuan choi kham hnowa thleng te ka sil zo hnuwa chuan ka ruma mupa in ka phone chu ka enta a WhatsApp kan lu che chule ka be sei lo takmain message ka ju muta thut mai kan Kohhran thalai hroi tu zinga mi nupui nei lai fa pani lai nei to message chu alo ni reng mai eng thil nge niang o
chu ti za zat message alo thon chu makka tiril ru hle maya ti chuan le a message chu kan hon nak chuan ka thlalak ka bialpa ka thoni mo ka lo ti kha ama alek chu ka lo thon vek lo ni in chuta imoi lu tukania kalome o ti vel le arem vele in mu tumang ti vel tu chu alo thon tel treu mai lo ni karei ka phone chu khoma ka thlau to pa ka binghal pup pup mai ka khurngal zoi zoya ka omdan she om tur zia chu min han don puima teu ka puak lo chau hi ani ber chuta min ron thon dan la chu alange em mai boxi thalai hruaitu ania ka bialpa nen hian an ming alo in ang deuh le ngal chungte wang chuan ka lo hai ani ka zak lutuk ma se chu ting zong khera min lo reply chiam mai chu makkat ema ti chuan a message chu ka delete ngal pop mai ka block ngal mak buka ka chung ta hriat chu ka hlau ema ka hril ngam lawani ka bialpa chu thilom zia han hril fi avek mai ka du viwa ti chuan ka han kol ta ma se la thei si lo an boy lai lo ni sia message ton tuma ka type mek lai chuan hlau na chuan mi lo man ta thut mai ka bialpa chuan min ho in a thin rim vak anga min then pha mayang ti chu ka hlawa ti chuan ka zia to sa chu ka delete le veka topic tak chung chuan kamuta top mayane heta ka bialpa ka lo hril tlang vek lo hi ka in chhir na khuwa ti sei tu alo ni ta bokani zandar ko chho vela chuan sms ya lo thlenga kanin nak chuan pueksa kan ti mayange chupa message chu alo ni ya mi I block vela mo I thlalak hi ka the dar dona ron ti tamai chuta hlauna na satak chuan min ron manzui ngala ai ti dar lawang khongai takin min delete sakram ro pathian mi hriat thalai hruaitu inia kati sol pal tak mewani kha pathian mingin min delete sakram ro ti in ka wangen zui ngala nima sela be se lo tak mai na ni chuan tuna ron chuak ro kanin hnoi ru ma khan ron kalla mai chana thilom zia chu ron soite I duang chu kati sakang cheti in anin lamakal tur chuan min ron tia ka hlau thona anasat ema wang chuan tu ma hril ngam lavin an in lam chu kavapan tangal ani heta hian hoisen takin lo ma chon ngamela chuan hetiang hian kanuna ngong na sajok athleng lo mai thei anin hi chong thum mania building thata kero ani lem lo achung bera an ma ni chung kwa an oma an hnuai hi chakmanu pa in an lu bok an hnuai le hi chu aru ka pindan pani omin arum po azawlem lo hle pakhat zo ka chuan min lu puya ti chuan thilom zia chu ka hril fai ta vekani min the thiam tur le min delete sak tur chuan ka ngin ngal bora angoi de vung no chuan eng po ni sela 6 min man puila ti chuan ka delete tang ati tamai tu ma ka shilin ka motir bok lawang te in min thlem ta ke chuan chu tiang thil chu ti chi ani lo thu le nupui nei lai ni ya ke point ngai zong ka nei bok kau shana ani na te chu ka hril shevele boka tin in nei ma a 6 mang to lo turin ka bialpa chuan min nge na ama pon min zu boka sin ti in a khongai chu ka dila ka thei top ka chu nu po chuan omzia anei thui lo hle ti chuan adu chu ti puitlin ngei tumin min thema min chho tir du lo chuta chuan adu dan chu ti puitlin sakmai chu tha in ka hreta ka buaina chu chinfel thuai mai chu ka du ta ani ole I duang chuan omila min delete sakro o ka tia ole ati ve mai bok ti chuan khumlo lum than lo morim nam de rum kara chuan kani unit hruaitu kalau za ve em thin in la sol fathiama chuan kabial pa ba nukte khe khal chu dim lo takin dore mi in avai ta bor mayane adu to ka nga hnu chuan khoile I phone mi chu ke ma nge in kalau delete tang atia nima sela po eksa chuan chu ti maya delete chu alo phal ozong lo mai ka thin rim lutuk chuan arim lai a beng pop pa in min ti amani lom ni enga tinge I soyanga I omle silo ti in thin rim tak chuan ka an khum hal vaka chuta akut chak tak chuan min pop bet thutin ngoi makro tin ka chu a hupa ingam chuan han peng cheng waite I chak lo via wang ti in min vo ngal khur mai ka hlau boxi
ka trap ngal zoi zoya ti chuan he thil hi I soi chhuak ani vai chuan I ma khua chu a thim khobang tuna hian a then chu ka delete ange ti in ka hmu lai chuan pathum vel chu delete a nima sela ka mel le ka thil lan chian deuh na thlalak pahnih chu a delete du hau lo adang chu ka delete don lo I soi chhuak ke mo alo ni chuan chuti huna chuan henga ba kala kul hi chu ka the daratan ka da thave hriange ti in min nui khum vela karil ru chu anna in ka thin rim na chuan min na ut thi ani ber nima sela ti thei vak ka nei to in ka in resi lawa chu mi hnuwa chuan va hola kamamo huna che kalau ko thin chenga chuti huna chuan I local thin turani chutiang ani lo chuan ka soyang khan I chunga engthil nge ka ti tur chu I hriat khati in min vo zui le ngal zat bok in lampana ka holai te chuan ka trap deuh char chara ka thil ma chon mek chu ammak ka ti in tur thiam har ka ti em ani kong laka chuan ka bialpa message te chu har sati tak chungin ka chang le tram shama engkim chu shilvek mai chakhle maila kal ho tho na chuan chu thil ti tur chuan chakna min pe thei mol selo khriom ka ti in ka in thiam lo em boxi in ka thlen nu chuan ka chaw dewa kan mu mayange ti pa in ka bialpa po chu kamang tha tangal bok chu mi zana tanga ni thum dan zela chuan rongbol tu nupui kham lo pu eksa chuan min ron ko ta ji mai a thuanga kom lo chuan ka chhevek donin ka rebok si kamol phona tur chu ma chon ngam lovin pu eksa mi pat mei chiat na sala chuan ka tlulut chhota ani thakhat le chan vevel chu tianga hun kan man chhota ka chuan ka bialpa nen kanin kar chu alatel tela aru ka phatsan chung renga ala ka bial nu fel tak anga lan reng chu nuam ka ti theingang lo ka hmangai le pasalata na ka pum thlap to ka bialpa hriat lawa chuan pu eksala ka kanu thloi hnuwa tanga ka zo om na von nun thar le chu voitam tak ka hlau tareng mayani ka in thiam lo na chuan min be le tin karil ru chu a ha ngoi thin thlani hnuwa phei chuan ka bialpa message le call po chu ka changai talo to pani chuting chuan voitam tak min ron bia ka tum thin ma se ka chang le theilo ka din hmuna wang chuan ka in tena ka phu to hlol lawani a hnuwa phei chuan ka laka abeidon mai theinan WhatsApp le call te chuan ka block ta top maya ti ngai na dang ka reto lawani heti hun chung zong hian voitam tak in ti hlum du na nein thutluk na ka siam fo thin ma se chu tiang thil ti tur em chuan thil dik ni in ka rebok si lawa ka thul le nge thin cho kai tam thei lawa kam hil tlem em bok ka taksa in atura ka cher em bokani trum khat chu ka thin nu ram thar venga mi hian min ron be hlol mai ibial pa khan min ron bia ari lo te kara ngai zong min nei sana min block boka amak ka ti tak zet ain soyang alo ni lo khop mai kan thian then khat te atangin ka hreve ka lom ti in min ron thrila chu thil kan threzui le ngat phei chu ka puak ke lo chau hi ani ber in atanga puek sate in lampana ka chuak lai le kholai vela ka kal lai hi ka thian te hian min lo mu chang om le thina chungte wang chu ani nge ka ring nima sela ka phu ve renga ni ti in mani in ten na nen rilu thar ka puta thuta hetiang ani ro chuan in then hlen makila atan po thaber ti chuan ke in puek satang hian theitop chu atal chu ka tumbo kang ti in thutluk na har satak chu ka siam fel le ta ani ka har sanna to zo zai te kha hoisem takin lo ma chonila ka bialpa ka hmangai em po kha engkim lo hril tlang vekela chuan hetiang boro khi kan tong kher lo mai the min ngai damin min hre thiamanga engkim apui ma khan ka zalen jok mai thei ti in puek sa khan ka thlalak te kha alo tili kau tak tak lo theya ani lo vek pon ka bialpa le ka thian te nen po ka ti sual pal chu doi zep taka lo thup tum lo khan lo ma chonila anni chuan min chin fel pui thei mai tur ma se ka hlau na le mol phau ka du lo na te chuan a aya din mun khir le che zo ka min siam ta si ti in ka ngai tu na chu ka kom mela ti chuan eng po chu ni se ani turang kan he vek to ti in ka bialpa chu ka han beta pop mai ti chuan then na thu har sati takin kan soidun ta ani kumsari la ya lo liam tareng mai
ka hring nun kho har le khir tak chu har sati takin kapal chho ve zela pathian lama van nei thlak takin har tharna te ka chang chho ta hlau mai kan Kohhrana te chuan ka phu lo ni na te ka chel chho ve ta ka hun kal ta siam that thei lo te chu ngai tu na chuan alo lu thar le thin nima sela tu na chuan mi thar ka ni to miawa sot lawa ril ru sen thon ka tum boi to lawani tum khat chu kan Kohhran tong trai khom zana chuan tong trai subject a puek sa chu an ron soi chok ta hlol mai aizo sivela na nakhir ta ka wanga an lu pui thu chuani chumia tanga kar ni nuwa chuan a boral ta a makati in kum sari kal ta ka chunga thilte nom tak tia kanun zong zong ti chetu ani na chu hrechuak woi maila mithar kaloni to na wangin atharau chu eng tin nge pa ma a hanin lanang le ti chu ka ngai tu na tikal thui tu ani khati hun laya puek salaka ka tan hun chung kha kum khat laya atling manani nima sela chu min nuwa tang chuan maktak main ka thlalak chu adili to thu min shila ti chuan kal to lo turin min ti bokane karin dan chuan athil tia khan ain mu chuak ve dewa tin anu pui te po khan an ring hlel deuh ni in ka ngaya ne chu tiang te ni wang chuan kal thui zel kha angam to lo ni berin ka ria kabial pa pon nu pui fanau te nein hring nun hlim om tak an hmang ani ti te ka thian te tangin ka hrele ta zela kalom pui hle ani ti chuan kei po he thu ka zia lai me khian kan Kohhrana mi fel tak nen mangai na bung thar keu dunin pheklem te kan ziak dun vele me ka ani chu kanun hlui engkim ka hril ngam ka thian anga ka kom reng thin ani nima sela khunu hian katana min ruat sakle hring nun thar min zo pui tor min pek nge ni in tuna chon ka pum ve ta a he thon thu run thlak takhi ka public min phal sakem ti te ka ron thlap nuwa ming le ni na te thil zong zong ti chiang vek kher lawa ka soi min phal sakta ani nima sela nangma hian he tianga mi ta hriat tura a om reng to tur hi ingai ngam mewang mo tia min zo na chu ti in kalo chang le ta a chhelai hian mi tam tak a thalam konga ti har thar jok te se ti in kanui saka chu chu ka be se ani mi tam tak he tiang ang thil lo tong ve te an lo omemo he tiang ang chi dewa ma ni chung te ngei poina an khoi chiar thin te an lo om thina chung mi te ta na chuan he tiang hian hlok na engi motal an lo nei ve thei be se in kain phormol phongam pha ani ti in ka chang zui bok ole khati zong khania angai nom in ti po karinga chen khat chuanin ka oi lo te po kan tile in kan ring boka mitam takhi hanin phor tak tak duila e aya rapthlak takhi ala ta me mai ni kan rom chunga hian chuwang chuan hetiang ang video hi story hi ala nuala chung te po chu ne an mingte le address kim chang kha tiang lutu ka han ti kha thil ti chi ani lo wangin apui lo chin tiang hian an mani tan po him chin nia ka ngai te kan ron ti chua ka ale pik po om le ngei tura nga yang o